ole ngai thatu te invain chipai le ve kole mana hian ramhla dak maya chuan lalram nuam em mai hi a uma chu lalrama anlal nu chuan faphir mipa ve ve hi aneya lalnu in naute anei lai chuan lal chu in do na hmuna awm lai ni wangin anupui in naute ashing tu ni ti po chu alang she ve lok lawa amai ro chu thu thon keng tu te antir nuwa ero chuan lalpo chuan fa anei tu ni ti chu lau she ve in alang lom em ani in do na chu atu mai thesi lawa wangin naute an ne ni ti asya to nuwa po chuan lal chu alal ram lama chuan alale thei chuang lawa in do na chuan ami ti pui turin a umve chot angai ni lalnu in a in kol na noya chuan lalfapa phiru nau ti po chu mi panau pang du tak mai an lau ni ve der to a au pa jok chu mi har wang le in fiam nuam ti em mai hi ni in lal in chunga po chuan a umve man meu lawa pon lama lal in huan vela te chuan a in fiam reng mai thin ani anau pang zo ki ro chu zizoi em mai hi ni in a in fiam ve po in lal in chung chu a pel ve ngai meu lawa anu ki anga chuan aum deu chot reng mai thina pon lama akal chwa ve chuna po anu azui le sham thin ani atopa topa chuan in do na po chu alo re fel ve ta a lal po chu afapa pani te mu hlan ngak lel emin lal ina chuan aron let ve ta a afapa ti pani a han mo chuan a hlim ema an bui ne na chuan du tak kan fa ti a hian tu hinge ni lo piang ma sa juk ti in a han zo ta a lal chung ko dana chuan fa pa upa jok chu lal thu thleng ro chun tu tu rangai ani a lal no chuan a fa pa no pang jok chu akyang chot reng thin ani wangin angai na em jok si a chu wangin a pasal the na chuan do chuin ano pang jokin lal thu thleng a ro chun the na turin ano pang jok chu upa jok ani thu a soi ta dai mai ani chu tiang angalal nu in a soi wang chuan lal chuan a fa pa no pang jok chu au pa jok anga ngain alo puilin huna lal thu thleng ro chun tu turani thu chu a shil ta a chu thu chu a han sha vele chuan fa pa upa jok uila chu a jil ru na ta em maya ngoi jengin lal ina chang chuan a tlan chuaka a sakor ti ro te mai bula chuan dingin a jil ru na na le alung oilo na te chu a shil ve ringot mai ani unte lokal zelin tuna chuan lal fa pa pani te po chu an lo tlangval ve don tareng maya anwam ti zong ber anyangin lal fa pa uila chu lal ina chang chuan kal chuakin ram noi vela te sakorin atlan kwal vel thin ani ni kha chu uila chuan a sakor ne na chuan lal in chunga uma ka u nau pa lal ani tur thu sha jeng mai hi shi ka ti ni chu wang chuan lal ina changa kal chua khuvel ram shang fangkwa tura jinbe wa ka cha ka ni atia chuta chuan abe zelo tak mai in a sakor chu aron rong chuak ve ta thlat maya lal fa pa uila ne na chuan lal in hi shi omi ti viawani te chuan hela ram pon lama hian kal chuak la ni maya lum ti in mishing chung ang che in aron soi chuak ta ni nidanga po asakor chu bemol mol thin ma che voi khat ma ala tong chuak ngai lawa wangin chutia a han tong chuak ve ta mai chu lal fa pa uila chuan makati ema e tawngtheilo engtin ngai tawngthei ti in alo jot ngala sakor chuan min zo te chu ka shil theilo che ni ipa phalna lo chuan lalram hi ichwa san tura anilawa ipa ne na kal chwa idil turani ti chuan a phalna thlapin ikal chuak do nia amero chu nangma veng tu turemo i thurwal pui turemo sipai te sakor dang te pek che atumani chuan lawnar la dang che keima chau hi irualin mingkal tir ve do nia kathu soite izomani pho chuan i thian le i thurwal pui ka ni zelanga itan michangkai tak ka ni zel do ni ti in a soita a lal fa pa uila chuan
sakor tu zoi chu zumin apa hne na akal ta a apa hne na chuan khuvel ram sang sang fangkwal tura jinbe wa chu achak thu suin phalsak sham turin angen tani amai ro chu lal chuan afapa rampon lama hankal chhuathir chu alaurim ditlat lo maya achunga thil chhalau athleng pal mayang ti te alawa chu wangin lalfapa uila chuan nasa takin ngen ma se arem ti thei talawa chu ti lai chuan lalno po chu an kianga chuan rongkal ve in lalne na chuan uilan angin na chu rem ti sakmai turin aron shil ve le ta a anu puile zelin chu tia han suita ka chuan lalpo chuan arem ti ve shama amai ro chu lalfapa uila chu ama chawakal chhuwa chu alawla phal chuang lawa ama veng tur le tanpui tur sipai engemaw zan le sakor tam tak mai chu ajua la tirve chu ala tumani sakor khan ama chawlo chu midang tu ma shwai lo tura ati si wangin lalfapa uila chuan apa hne na chuan kapa tu ma kamamu hle nim enga tinge min veng tu tur ka juala lo tirve kher e tum thlat mai le poisa thlema jong min pela ka sakor ne hiang kangkal mayangi khongai takin chutiang chuan ka ti rem ti sha mai ro ti in a han gen le ta tlut maya afapa chu angai to ema wangin lal chuan sipai le sakor tel lawa ama le sakor pakhate chau an hangkal chuak tur chu angai ngam thengang lawa chu wangin lal fapa uila chuan ngen nun ma se alarem tile thei ta chuang tlat lawa lalfapa uila po chu abe dong du bek chuang lawa apa in arem ti thu asui ma lo chuan apa chu adil nun char mai ani afapa abe don du si lawa wang chuan atopa chuan lal chu atlom chu ka changle in lalfapa uila chu ama sakor nen chawa akal chhuwa chu arem ti sakta a akal chhuwa do na chuan anule pa chuan bo na chuan anron thla a lalno chuan afapa uila hne na chuan kafapa phim khur takin wakalang che chuan kum khat chungin lo le man nge tumang che o i omna chinte i chan chinte lekha thon mangin minron sha tir ve zel donia ti in acha a lalfapa uila chuan anule pa chu rilu ha dam taka lo om tura cha ve in angai tu om lo tur thu te dam taka ale le nge tur thu te atiama ti chuan an nang tha fen nu in asakor chunga chuangin ankal chuak tani lalfapa uila sakor chu sakor naran ani lawa wang chuan achak tha em maya rei tak chak takin tlan tu ma se ala chaw chuang lawa atak sa chu afit em jang maya chu wangin rei tak po ankal ma chuan mun pakhat hi an wathleng ta a an pia dewa chuan khopui lian em mai lo lang ut mai chu an mu thei ta bokani lalfapa uila chuan asakor hne na chuan so khopuya chun lutila thang a ti in han suya sakor po chuan alawrem ti ve boka ma se chumi ma chuan mun pakhata akal pui ta a lungpuk lian tak mai akong khar po lungpui lian em mai omna hmana chuan kalpuin kong khar lungpui chu ake chuan voi thuma han khong ta a chuda chuan mak deuh main kong khar chu ama chuan aronin hong tarimot mai ani chupuk chunga chuan mi tu ma oma anlo omlawa athimin anel omlo em maya lalfapa uila po chu alut mai ngam lawa sakor chuan lalfapa uila hne na chuan so khopuya chun nangma chawin iwakalanga ma se tuna ilanda nang hian nelavin tawngtheilo angin lem ichang don ani atita a lalfapa uila chuan makalo ti ema ma se enga tinge tawngtheilo anga lem ka chan kherang khwaljen mi tlangval mel thatak angin kavalu theimai lovim ni alauti a sakor chuan itana thatura ni lum chu wangin ka soi ang chuan tiang che lal hne na iwakalanga lal hne na chuan mi khongai thlak tak angin iwa in lan don ani ti chuan lal chuan alo khonga yang chenga lalina chuan na thokatan alo roi ve ma yang che chuan mamo ini huna helai huna hian ilo le tanga
pu kong khar hi voi thum iron khonganga ti chuan ama in alawin hong mai don ani ti in ashilta a lalfa uila chuan ole isoyang chuan ka tinge ti alo changin ama chu ahan in tidang lamta a amit le lam chu puan themin atwama abiang ki po chu dang takalang tule vung deu angalang turten achei dang lam tabokani ti chuan ain pe fel nuwa chuan khopui chunga chuan lutin lalina chuan avakalta a han en mai bo chuan akhungai thlang mel em awangli atung theilo boka wang chuan lal chuan alo khungai em maya chu wangin lalina chuan cheng ve turle atula pianga lalin chunga na thok tu te chu pui bom ve turin alo shilani lalfa ba uila chu tlangval taimale mi fin tak mai ania wangin lalpo chuan angai na ngal thuaya lal chau po ni lavin lal ina na thok ve dang midang jong jong te po chuan reilo te chungin an ngai na ngal vek mai ani lalfa pa uila chu tawngtheilo anga lemchang ani mia wawang chuan thil engma asoi ngai lawa ma che engemaw jang chuan baya ya ti hian atong chuang ve thina mi ten an han biak chang te po chuan baya ya ti chau chu alo soi thina chu wangin mi te chuan a hminga tan baya ya ti chuan an phua sakta a baya ya ti chu ama ko nan ber an mangta ni lal chuan fanu mel thatak tak pathum aneya an hming chu an upandan indotin zubina I budin ka ile slavina ite an ni a lal fanu pathum te chu an ngai na dom em awangli an mel a thathlom em awang chuan ba ya po chuan an kyang om chu nuamati em a ama chu alandana chuan a mel chiat em awangli atung theilo boka wang chuan lalpu in engma ngai thatlau na nei lovin afanu te kianga chuan a tir thin ani baya ya chu ngai na tomli poisoi lo tak mai ania wang chuan lalfanu pathum te po chuan akiang chu nuama anti in angkal na pianga chuan an shwai tel ve zel thin ani lalfanu pathum te chu ngai na in an mel tha te vek ma che baya ya chuan anau bang ber slavinai chu angai na zwal bika chu wangin thileng po be che athabik abedeu khem thina thil a han siam sakte po chuan adang lambik le amoi bik slavinai chu apebik zel thina ni chu zubina ile budin kai po chuan anlo mu mai haulawa annaw slavinai chu baya ya nen chuan andem fiam fo thina ma se slavinai chuan a unaw nu ten an chai fiam vel na le baya ya an ama adu sakbik em jong chang po chu alo ngai thu tak em san lem lavani ni kha chu lal e tur peturin baya ya chu lal ne na akala lal chu do kan bula lo thu in alo lungai mel em maya alo indom kun ngoi maya baya ya chuan lal chu alungai hle ni ti a han ho chuan zai jirin engwanga lungai nge ani a han zo ta a lal chuan mangchi angmaya thil thalo tak mai kan hma lo kalo thleng tur hian min tirungai atin ni nang chuan engma ise velavani hitiro alo tia baya ya chuan alu alo thing ringota lal chuan soi chun chom le jelin kum enge mozat kalta khan he khopuye changa nai te lungpui munason jakon pathuma anlo kala pakhat chuan lu pakwa aneya pakhat chuan lu sombaria nein apathumna chuan lu sopni pasari lai mai anei bokani chung jakon hlom tak tak pathum te chu an swal em maya kan jan vulte min lak saka kan kho chunga buaina le har satna tam tak ron thlen ti rin mi tam tak an ti hluma kan chena in nge tele kan huan thlai te min ti chiat sakna sa hle bokani chutiang chu ania wangin kan mang angta ema ti dan tur kan ngai thua an mani chu tlon nan e tur kan nei ang te tam tak get pon lama chuan kan va chhop ta thin ani amai ro chu ni din chutianga kan han ti ta ka chuan ke mani po in e tur reng kan nei talawa jakon ho ne na po chuan pek tur kan nei talawani
dragon te thin rim chuan min ron be le mai don ani ti kan hria cha reng awangin ti dan tur kan ngai tua le ta a hela ram chunga mi pitar upatu tak fing em mai chu lal ina ko vin ama chu ka han ron ta a pitar chuan ka fanu pathum te chu an lo puilin huna dragon ne na chuan pek india mai turin thu min ron ta a chu du lo hle ma ila ti dan tur kong dang ka sha big miao chi la wangin ka lo rem ti ve ta a ti chuan dragon ne na chuan an lo puilin huna ka fanu pathum te chu pek ka tiam ta ringot mai ani chu ti lai chuan ka fanu pathum te hi no pang te chau an la ni a ka thu tiam chu alo sha tin kan pui chu ajeluna in amang ang ema chu wangin re lo te a lungai ruwa da wangin aboral ta ni thu ka tiam ta ka wang chuan dragon pathum te po chuan kan la ram chu chwa chanin min kalbo san ta ri a ka fanu pathum te hian an chunga engthil nge lo la thleng don ti chu engma an la she velawani nimin thleng kha chuan dragon haute chu hela rama hian an lo le to ngai reng lawa ma che tu na ka fanu pathum te an lo puiling to ani ti hi an lo she ve ni nge yang ni zana khan amma an lo to thin na lungpui huna chuan an lo le to thu sipai te ne na changin ka lo hria ni anom na huna chang chuan ni zan re lama to khan thom ra pom tak mai an ron chwa boka chu wangin nak tu ka hian lo the lovin ka fanu te chinga pakhat au pa ber hi dragon te na chuan ka pahlan mai angai don ani hi atuk leya amila hi ka hlan lenga ani thumni a chuan anau pang ber hi kan pa pe vele bok don ani ti chuan ke hi chu putar khongai thlak tak mai engma nei lo ka ni to don ti na ni chu tia lungai taka choi chungin baya ya chu akal san ta ni baya ya po chu jam takin jam hnuai lama asakor kham muturin atlan ve ngal wata pu kongka chu voi thuma han ke ka ti chuan pu kongka chu ronin hung ngalin achunga chuan baya ya chu aluta a sakor ne na chuan dragon pathum tile lalfanu pathum te chanchin chu ashil ve ta ve kani sakor chuan mak alauti mel mi alawa baya ya ne na chuan lalfanu pathum te chu I chan chu angai wangalum hilai huna hiang ka shwai reng cheni ti in ha alo changa baya ya chuan engtin mo ma che ka van che thiam lo ve ti in alo jota sakor chuan a chan chu an mani chan chu I ti tule nangma mo phurna ani thlatani naktu zinga ma taka hilai huna hian min huturin local le la ti chuan ithil ti turte kalausia ti don che nia atita a baya ya chu ahlim ta ema lalfanu pathum te chu chanchuak thei turanga ai ngai ta ka wangin be sen sang tak ne chungin lal in lama chuan a le ta ri ni chumi tu ka chuan baya ya chu ma taka thovin jam nuaya sakor chu muturin akal le ta a puk chunga chuan lutin sakor chuan ati tur chu alo shel ve ngal boka ka ke zona lunghi la sonte anwaya kwan itana thil changkai tur tak a umani atia baya ya chuan sakorin ti tura ashilang chuan chulung chu han choi sonta a chuta chuan pasal chachuam pathum hi alo uma sakor chuan khang thuam pathum kha I hak vek turani ma che voina bek chuan asen kha in beldonia ti in alo shila baya ya chuan ma se ke chu pasal tha ka ni ve si lawa alo ti wata sakor chuan pasal tha ini kher angai hle nem ril ruhwa chen takai kha atokani mani injing tok takle huai takin omla dragon te chu hlawmi alawin an honga itan sakjel donia laureng swang che chuan ka chunga changin I chuk thlamia lobok turani ti in ashilta a baya ya po chuan asakorin anne na athil choite chu ring tokin engma asoi buai tambik lavani chumi tu zinga chuan lalfanu upaber zubinai chu dragon ne na in hlan tur chuan she tak chungin sakor tulali ra chuangin hakal chuak ta a
Dragon haute mona avalen chuan lawawanga khurdar dar chungin an pen chuak ta a re laute a dragon po chu lo lang ve ngalin lalfanu chu aron pana chu vele chuan baya ya a pasal thathuama in thuam chu sakor chunga chuangin aron tlan chuaka re laute chungin dragon lu pakone chu aron ne tani lalfanu zubinai chu ahlim ta ema rang takin lal in lama chuan ale le ngala apa le anaute pani ne na chuan pasal tha in anunna achan himdan te chu lim takin asil veta a anapo chu lungai lo tur nemin ama chan chuak tura pasal tha chu alo kalvenge abe sepui thuti asil pokani baya ya po chu anbula chuan ron kalve in lalfanu pathum te lungai mel aron mo chuan anma ni ti hlimnan le be se na thar an nei theinan ti in anma chuan intimakin a hanlam kwal vela chuda chuan lalfanu pathum te po chu lim takin an lo nui le tabo ubok mai ani chumi tu chinga chuan lalfanu milai buding kai po chu sakor tulai le ra chuangin dragon hau omna lampan chuan she tak chungin akal vele ta a ma se ahmania auna no chu pasal tha in alo chan chua do wang khan ani po chuan lauhle thoma se be se na chete chu ani ve a chu wangin ajil ru shom lu tuk tur po chu aja ve dewani buding kai po chu dragon ma chuan ava in lan vele ta a ahlawin arilu chu azam ema dragon chuan ama chu aron pan nai shwa maya ma se chu vele chuan pasal tha angalem chang baya ya chu pasal tha thuam war in bel chungin sapor chunga chung chuan aron tlan chuak vele ta a re laute chungin dragon lu som paja lai mai chu aron tan chumle ta vek mai ani baya ya zara chuan lalfanu buding kai po chu dragon laka chuan alo him vele theita a lim takin lal in lama chuan alet vele a apale a una no te pani ne na chuan pasal tha thuam war in belin dragon te chu re lo te chunga aron ne thu chu lim takin asoi vele tani avoi ni na ta na afanu pani na alo him vele ta ka wang chuan lal chu alum ema lau thon rung na lanei thoma se afanu no pang ber slavinai po chu pasal tha chuan alo chan chua vele mai abe se ni aude pani chuan slavinai ne na chuan pasal tha chu ama chan chuak tura alo kal ve hlawani chuan ama chu lal ina ron shwai ngei turin an lau cha ve mulmula slavinai po chuan ni e katumalum min chan chua huna chuan ahma a thing thi in lum thu ka shilanga lal ina lo kal ve min tiam ma lo chuan ka thau chuak reng don lawani alo tia baya ya po chuan an thu choi te chu longai thavi in alo ni ve var boka lal po chuan afano te na chuan naktu ka chuan he pasal tha maktak mai hi muve turin local ve ka duni kanwa in kankal donia ti in phur takin alo sei vele a ti chuan chumi tu singa chuan tulai dira chuan an pa fa ho chuan an chuwa dragon omna lampan chuan an kal le tani dragon omna a an hangal chua vele chuan dragon lu sumni pasari ne chu arongkal chuak ta a chu vele chuan pasal tha angalem chang baya ya chu sakor chunga chuangin aron tlan chuak le ta thuta re lo te chungin dragon lu somni pasari nei po chu ati hlum vele tani lale lalfanu te chuan makti takin an lo thlir renga an lum em boka lalfanu slavinai chu ama chan chuak tu pasal thama chuan thingthi in lum thu asoi mulmula lalina chuan an ruala local ve turin asom zui boka chutia lalfanu slavina e alo du game mayin asom na chu baya ya chuan nar harsa atida em maya azakorina athil rilte chu she tolovin sakora chang chuan achukla a lalfanu slavina in asom na chu pummai atumta a ma se chu vele chuan achakor chu chak takalo tlanin baya ya chu aron tlan puita a akalbo puita dai mayani
Bayaya chu alung oi vak lava asakor hne na chuan engthil nge moi ti li enga tinge min tlan pui dai maya ti in a han zuta asakor chuan tunari chuan ini na hi an hriat ala theilawani ti in alo changa Lalfanu slavina ile lalpo chu pasal tha in akal san dai awang chuan an lo lom lovin an lo lungai dun viau bokani Lalina an le nuwa chuan afanu pathum te japon lakachanga an salenta ka wanga alom em awangin la chuan alom na jopui takin ha buat saya amai ro chu an hlimna chuan re adai lo kher mai le chumin nu re lo te a chuan lal thu thon keng tu pakhat chu lalina chuan lo kalin an chen omlal rama lal thil ti thei tak mai chuan indo apuan thu aron soita a chu vele chuan lal chu indo turin an buat sai chui ngala alaram chunga mi chakle thil ti thei tak tak mai te chu ko khomin lalina chuan ro arel pui ta ni lal chuan chungmi ten hena chuan indo na hmuna an thei tu ba an pui ani chuan lomana tan afanu pathum te chu nupuya ta na nei tir atiam ta a lalfanu pathum te chu an mel thatlum em awangin chungmi te po chuan nupuya ta na nei chu an lo du tlang em hluma chu wangin lalin asom na chu an lo pum tlang ta ni ti chuan chungmi te chu an in lama rang takale le ngalin indo dur chuan an in buat chei ngala lalpo chuan aral thuam te in belin indo na akal tur chuan alo in pe ve ngal at bokani lal le sipai tam tak chu indo dur chuan an kal chuak ta a lal chuan awm lo chunga lal in le lalfanu pathum te lo engkol turin bayaya chu angena engkim mai chu bayaya puta chuan ngai thattakin akal santa a bayaya po chuan rin takin lalin ti tur apek te chu alo hlen chuaka lalfanu te chu hlim takin alo siam vek bokani tu kha chu bayaya chuan asakor hne na indo chungchang chu wachoi pui adu wangin chuan lamatan lalfanu hne na chuan damdoi tur nim na chung tura phul mona kala du thu chu asoita a lalfanu te chuan bayaya thelti angkim mai chu nui zat tura an lo ngai zel do wangin an lo nui zat hle hloma bayaya chuan ajukin an tan thil thatak alo ti thina nei te chu an she reng lawani bayaya chuan sakor chu indo chungchang chu an soi pui ta a sakor chuan thilengkim chu alo she bele vek to hi alo ni a indo na hmuna chuan lalte chu an chaw tu in an din hmun a che to hle ni ti bayaya hne na chuan lo suin pasal the thuam churang taka in thuam tu le achunga chuan chuanga rang taka indo na hmuna kal tur chuan alo shil ngalani ti chuan bayaya chu sakor chunga chuan chuanga indo na lama chuan an tlan ve ngala indo na hmuna an va thlen chuan sakorin asuyang ngein lalfanu slavina ipate lalram lam chu an din hmun alo chaw tu em mai hi alo ni a an mel ma sipai hau chuan an thu hnuaya an lo da lek to ni bayaya chuan rang taka ache dangai ni ti asia a ti chuan indo na twa zola chuan watlan lut ve in mel ma sipai te chu a thei dom chuin a han beita a angun nam chuan thil ti theina alo nei bok nen chanham ngai takle hwai sen taka a be char ta ka chuan a toba chuan an lalram lam chuan ne tu ni na an changta a sipai zong te chu lomin an dur maya lalpo chu bayaya ke nga chuan arong kala pasal cha ithil di wang khan kawan lom takem tuna chuan izara kan lalram hi kan lo him thei ta ni hi kan lom hle mai lokal ro kan puani na lo rut ve ta che he ne na kan chan hi ilom tiang u ti in asom ta a ma se bayaya chuan ka thelawani min shi thiam ro la ber ti a lo changin rang takin chulai mana chang chuan atlan le tangalani an mani chan chuak tu pasal chabu khan indo na hmuna po apa le sipaite bel ma sipaite laka a chan chuak le dani ti lalfanu pathum te po chuan lo she ve in an lo lom em ema an mani nupuyata na nei tu tur
in do na hmuna ama pui tura apa in achom te chinga chuan pasal thapo chu alo tel rup ve reng ti an ringa chu wangin tupo mai chuan chu pasal tha nu pui ni chu an lo chak lang hle hlomani in do na hmuna tanga an lo le vele chuan lal chuan ama pui tura ami som hote chu lalina chuan a ko khom le ta a an he na chuan in do na hmuna in the thup chu amin pui wangin kalom hle mai chu wangin in ne na kalau tiam tuangin ka fanu pathum te hi nupui ta na ka pedon chewani ma che in wain in dai don chi lawa loman don hi phu em vek maula ka fanu te pathum chau an ni miao mai bok si chu wangin heti hian ti dan tur kalau ngai tua nang ni pun impum tlan ka be se ni lal in huana chon in lo in tlaranga ti chuan balcony tangin ka fanu pathum te hian rang ka chake pul an ron vom thladon ani rang ka chak e pulin a thlen chin alo chu rang ka chak e pul vom tu ka fanu pasal tur chu ani don ani ti ina asuita a ti chuan chung tlangval panga te chu huana chuan an zuk ding tlar ta a an sira chuan baya ya po chu alo ding ve boka lalfanu upa ber zubina chuan rang ka chak e pul pakhat chu azuk vom thlata a chu baya ya ke bula chuan zuklai in baya ya chuan rang takin abulami te lama chuan alo hnol phe ngal wata lalfanu milai buding kai po chuan rang ka chak e pul pakhat chu wala chuan azuk vom thlavele ta a baya ya ke bula chuan zuklali in baya ya chuan rang takin asira chuan alo hnol phe le ngala tlangval pakhat ma tak chuan bol chu ading vele ta chat mayani ti chuan avoi thumna le atopna ni turin lalfanu no pang berle a mel thaber ni buk slaven kai chuan rang ka chak bol chu huana chuan azuk vom thlavele ta a baya ya ke bula tak chuan ading vele ta chata chu wangin lalfanu slevenai chu baya ya nu pui tur alo ni don ta ni baya ya chuan anu pui tur slavenai ko chu han fo chak chu han tuma ma che slavenai chuan baya ya nu pui ni chu alo do be ko chong lawa jebuna takin atlan chia chanta a chumi jana po chuan lal in chunga ruai jo pui tak mai an bua se mup lai po chuan lalfanu slevenai chu lungai le lungnur tak chungin apin dana akhuma alo thu reng mai ani lalfapa baya ya chu atopna tan athian thatak le ama tan pui tu achakor chunga chuan achuanga lal in bula an han thlen vele chuan baya ya chu sakor atang chuan achukla a achakor chu kwa in a han fo pa chumi nuwa chuan chu asakora atana changkai le hlutak mai chu akal bauta ni baya ya chu lalfanu slavena e muturin akal ta a chhiahllawh nula hnena chuan lalfanu slavena hnena mu adu thu chu shilsak turin angena chhiahllawh nula chuan lalfanu slavena e lungai taka lo thu hnena chuan baya ya an mu adu thu chu avashil ta a chuda po chuan lalfanu slavena chuan engtin ma alo chang lawa angui em ringotani baya ya chu lalfanu slavena bula chuan avakal ta a adara chuan wawanin enga tinge I pasal tur hi min hoviau tin emni ivan ngui em ve adita a lalfanu slavena chuan lungai taka lo en chungin nang chu ka pasal tur ni hleinem ka pasal tur chu tawngtheilo baya ya ani lom ti in alo changa baya ya chuan ama chu baya ya ani thule an unau thuma dragon laka chanchuak tu pasal tha kha ama ani thule in dawna hmuna apa chanpui tu pasal tha po kha ama tho chu ni thu ti a shilta a lalfanu slavena chuan a oilo a hlawa wangin in dawna hmuna a hliam lalin akor fual thema atuam sakna puan them chu lalfanu slavena chu a entir ta a chuda chuan lalfanu slavena chuan baya ya ni na dik tak chu a sheta a ahlim ta ema van nei a intiviau bokani ti chuan lal hne na thelom zia te shil turin an pani chuan an kalta a lalpu in chu thu chu alo sha chuan alo lom ve em boka
Lalfanu slavina I ute Lalfanu zubena ile Lalfanu budinga iro chuan an una nu chu an lo otin an lo thi ka jil ru hle thungani Lal ina inni na te an man zo nu a chuan Lalfapa baya ya le Lalfanu slavana te chu baya ya te lalram lama chuan sakor tula lirin an hong don ta a an lalrama mi puite le Lalfapa baya ya nu le paten an lalfapa alo le le ni ti an lo sha chuan an lo hlimtlang em veka a chan chu baya ya chu kum tam tak alo le to lo wang chuan mi zong zong chuan a thi tu anga an lo ngai vek to ni Lan lu khan apasal ni na thudik lo alo shila bang khan alo inchir ve em mai hi alo ni a chutiam baya ya alo le le ta ka chuan lal tur dik tak anyangin lal thutlenga chuan a thuta a anupui mer thatak mai slavina nen chuan an lalrama chuan ro rel dunin an dam chung hun chu hlim takin an mang dun ta ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka suile e tuna chuan pathian thu thiang hlimi ilawai thlang u rom khwami te hne na tir ko pola le khathun bung chom palina chang khatna le chang ni na thu hi kan chiarange chuti chuan ke ni mi chakti hian ma ni lom na jong lovin mi chaklo te chaklo na te chu kan twar pui jok turani ma ni veng te ti sot nan an thatna turin ti lom itum thawang u I chuwa ring tu in the sea ngei lo nga lu tukle then kho wenga te mil lo nga lu tukte kan lo ni chuan en fianan he bible chang he lo mangila I chuan nong zui tu ama ring tu te kan niangin an nyak nong zuin midang te rem tu ngai dam tu le dom kang tu ni zel kan tum thin do na nia